Mihring ten Khawvela chu chen na tlak lova kan siama thil siam chuan sang sang ten boruak ti bol loin thing le mau kan kit rem zel boxi indo pui chuakin Khawvela chuan nim hring hmu tur po haum to lova chiat na sang sang in thla zar mek bok kan planet chu chen na tlak ani to lova mitam tak an mangzo vek mai hei wang hian thil ti thei deuh tele ram sang sanga hruai tulok ho chuan Khawvela pona chen na tur space colony lian tak an dina Kepler 209 tia voin chuta chuan an khosata ni Khawvela khol changkang berber te chu chom chhovin planet dangkal po thei turin thalai tamjok training an pea ma se anom na mun boruak chuan azir lo awangin ma an son tak tak theilo kum tam tak liam hnu chuan ho tu ten Khawvela kir le ngei ril rukin ruah manna lian tak an neya an pun ve zel awangin colony hian mun adei don lo ti an shekara chen na tlak ani le ni lo en dik turin Khawvela astronauts an tir thlata ni avoi khatnan space shuttle 1 chu thon thlain an hlo cham phota leian thlen rualin an chuan a settle omna chin hriat ani to lo beidong thei an ni lo ti in hria in man la le sau sawa kumsom panga vei le meu chuan astronauts Louis Tucker le Holden te space shuttle trua an tir thalea Khawvela tuam tu atmosphere te chu har satakin an paltlang theita an boruak long chu a chiat nual awangin an duna hmuna an trum theilawa tuipui kambula tlain Louis chu khomuala awak chuak thei ram a thian nu Holden awaboi pui wata ma se alo thireng to heti lai hian takar kha an ron chuk thlakna satla khan alo lawma hliam na tak anei wangani Khawvela boruak chu Louisin hip deuh kokin a taksa har satna a thlen ran lova a biometer pai mang chuan tui chu an test vela thil nung lo omin an hrisel that le that lo ain fia zel jellyfish a khoilai chuan a turin alo zuka ma se Louis hian a tur thana damdoi thatak akola ain spray hnu chuan jellyfish sample chu a beka a khung thata ni heti la hian takaran thlipui ron thleng tur chu an satla tangkhan lo hmuin a thian nu hawashil wata ma se chhuma zin na sat awangin a thian pa omna aron zong hmu thei mai lo takar chuan flare lo kap chuaka eng omna lam chu Louisin apan ngal ma se Khawvela hian mihring dam chuak an lo om renga an thil ka chuak kha ron hmu ve in takar halu chil tamai flare gun mangin halo kap ve sia takar beitu chuan settle chu a chua san le ngal hemi hnu lok hian chhum jing kara Louis aron thleng hlola ma se takar kha an boruak long chopin hmu tur re ngaum lo takar mang ang au thom a hrezuya asilaya en len na mangin an en nak chuan an settle chu tu tenemo an lo hnuk son me ka chuta mihring tam tak alam panin an non tlana Louis ni khoshelovin aom zui ta ni aron har chua chuan tui chun chua takar nen an lo da dam chuak ho chuan an chin nan mak mai takar hliam la chuan zual lam apan zela Louis chu har sataka lonin onga tang chuan damdoi an mamo thu an soi trok troka anal awangin atla thazui Louis au thom an lo hria ni nge yang shrui an ron thlak saka Louis chu an pot chuak ta ni an ni ho hi damach in tin helaya hian hun rei tak an lo khosa tlang toa ma se tong dang dei mangin Louisin a hrethiam thak lo no pang an hmu chuan mak ati ema takara ka hliam pa kha boy som tura lo tin zaizirin an lo shil hloma Louis chuan a hliam ain dik ngal an space shuttle la aman ruwa amamo thu asoya an zingami English thiam Narvik aron langta Louis chu an boruak longa chuan a hruaya first aid kit alo la hlau ma se an thil poimo tak tak an lo lak sak veka adin reng awangin Louis chu Narvikin aron namlet topa eng thil ma ti ruk tum lawang che kan thu soi angin yomzel turani ati khur Louisin takara ka hliam pa chu adam doi khan a spray sak vea
chu rem changa lain damdoi then khat akora athuk ruzau biometer a na bek sen kha hnuah Emaxe alak ma in an ron kalman Louis chu tui chun chua an da lut lea adam doi lak ruk khan takar chu chiu vatin nopang a hmu te kha phur takin a hril ngala Khawvel hi in thlapun le nan a hrisel tok toa a ngei wangani machhavin an space shuttle tru an lo ti chiat veka wangin biometer man nan space shuttle 1 kha zon chhuat thei abei seya a khol alo la that hlo chuan an colony Kepler 209 kha chanchin a han hril thei don ani takar hian a hliam chu adam chua pui zo don lo ti a in hre chiang ema Louis ne na biometer chu zong mungei turin a cha har satna an to huna man tura an or chu phorin a hmuama takar chu a boral zui ta ni Louis chu mal takin oma ano panlai angai tua chuak apa black hi Khawvela an thon masak space shuttle 1 a khan atel ve nge a Louis chu nol bom pe in astronaut lar tak pathum thalak chuanna ania black an ang chia kol ve in shiat rengna na atiani afanu hna chuan mal taka iom huna pakhat te in not al thin la nol bok hi azo ma nge in kanin huleang katia ma che kan ma hun tur le helaya omte hi shrengla iril ruhana chu in ne tir ngai lawang che ti in space shuttle 1 a akal ma khan alo chani Louisin apa thil pek an en nak chuan nual bok khat chia alo om toa chuta tui aron la lian zui aom na chuan tui aron lut pura achim sanje la wangin alon chhozel achina chuan tranpui tu au chiama machho chuan la chuakin an long pakhata an phuar betani chuti lai chuan len mangin takar an la chuak lai awa hmuah zana aruang chu tuipui lama pum mangin an thon liam zui Louisin hunkal to a hre chuak lea black an afanu chu Khawvel chanchin a hril mela thingle maute chu mihringin an ti chiat dan te soin thingkung te takte ada that chu a entira anom na hmuna hian an thang ve thei lo ti soin a phun dan vel a hrila hemi hnu lok hian black an afanu chu Khawvel lampanin akal san ta ne atuka chuan tuialo kam deuh towa Louis chu tui chun chua anda kir le mei chenau pang pakhat maila aron kala adam doi spray kha aperu zau mai bang chu thai rangin athil zia mang chuan anin bethaya maila hena biometer zong turin atitaringot mai hemi hnu hian pon lama au thoma hria mei che pakhat le note an ronda lu zui an thoma beng chen ema wangin Louis chu a handak deka machho chu tu tenemo an lo run mek chuniin an mi le sa te chu manin then khat an thata maila khan biometer omna bek sen kha alo la to ti awa hmuwa Emaxe misual ho chuan an lo man ve ta dai mai tuemo hian an omna khuna chu aron hlip thuta Louis le tang ve te chu an lo bi ru man an boina aren hnu chuan Narvik khan ron hroi chuakin maila kha afanu ani ti a hrila mailai no telem le takara flare gun kha ala le te a afanu chan chua nge ya tumani Louisin Narvik chu azui vea maila kha atana that ema wangin pui nge ya tum Emaxe Narvik hian Louis hi ala ringam chi alawa an ti mel lai chuan maila mangang au thom an hretatlat mai lungpanga chuan wak chhodunin maila le midang te chu longa hruai an lo tum meka Louisin Narvik nena anril ru lak pen nan flare gun kha kap turin atia Emaxe Narvik hian va bei deuh top alo du thung Louis chuan ni khoshelawa siamin flare chu akap chuak ta ni engom na lam chu an ron pan hloma chu vele Louis chu tuya zuang lutin chhum jing kara chuan longom na lam apan ze la awathlen hnu chuan a bek sen kha azong muhlau Emaxe alak ma in longmi te kha an ron let le thuta Louis chu a hnuai lama chukhlain maila le an mi man te zinga abiru ve taringot mai
an vai chuan bungra phur longlian taka an hruai hloma an mi man te chu din tlar tir thapin palingan an endik vela maila a thur chuak nal paling chuan Louis silai thu ruk chu a mu chuak zuya uluk taka enin athi ora tang chuan mach ho zinga mi ani lo ti hriain long hnuai lama a hruai thlata ni an ho tupa Gibson nen anin muhlola in hmel hriatna an nei hnu chuan ani hi space shuttle wana apa ruala chuk thlave alo ni reng mai Gibson chuan anau panlai a hriat thu hrilin Louisin chiat an to dan zong a soi ve a colony chanchin an hril theinan biometer kha mangturin shuttle wan amamo zia a hrila ami ten a bek sen an lak sakti a soibok Gibson an Khawvela an dam chua dan le machho nen anin ton masak ber hrilin ipa kha an tan tha ema keini po an zinga thlamuang takin kanom manani ma se ni khat chu Khawvel hi chen natla kani to ti hril tura colony biak kan tumlai takin machho an hel thuta space shuttle wan chu achunga khol poimo om zong in biak po na nen an ti cheveka ipa po an thatani ati tamai Louis chu lungchhetakin a trap zoya Gibson vek chuan black khan electric power kan nei theinan tuipui hi mangtangkain tuikhua lian tak siamaril ruka tiin Louis nen chuan colonia Mihring om zong ko thlak theidan tur an soiduna chuti lai chuan Gibson a falak Neil aron langhlol Louis nena astronaut ini ti ro tin lekha siam space shuttle lem aron pea Gibson an tuikhua an siam chu a entira Louis chu ariana tur ruma a hruai le mutmuna apa angai tua rawa thil tam tak azir tir lai te ngai tua chuakin amu hil tani atuk zinga Louis chu a in bual faya thi anei ti an mu chuan helai hmuna hian anin thlapung thei ngei ti a hre chuak hemi hnu hian mach mei cheno panghovin class an lak na hmuna Louis an ron hruaya maila po alo om vea a hlau thon mel hle Gibson an thil poimo tak hrilin a zai pui vela chumi hnu chuan space colony chungchang Louis nena an zo theina hun a hong le hemi hnu hian Louisin Neil kha ama chia le khazirin avamua no pangte hian astronaut ani wangin alo ngai sang hle Louis chuan a homework ati pui vela chumi hnu chuan Neilan thingkung te takte parda phenami alo phun nun chu inti thei takina entir Louisin hetiang thil hi tunge zirtir che atia mi pakhat mi ze danglam zet engine room bula pindana om khuan tina chang Louis chuan min hruai theiangem atilea Gibson an harem ti lo thu alo hril mau mai anom na long map chu ruchuakin engine room omna bul pindana chuan a chukla apa black kha alo ladam reng chuni in Gibson aron langa apa chungchanga do ta hril thu Louis hril vatin black hian min phatsana mach meichia a hmangai wangin kan laka a hel phani atia Louis chu apa omna alu tir tani anin kwa ngal vonga Louis chu apan ami te aphat sana wangin halung oilo ema kumsom panga lai kalo ngak che sin tin achan anzo chuan blekan heta kirle tur hi kan nilo helaya thil khendan hi isrethiam lo emni ati deka Louis chuan thinrim mitui parol treu chungin achua san hemi hnu hian tuyaron liana an tui khwa siam weather station chu enin Louisin biometer kha koneka colony biak po thei ain beiseya kanin thlapung le theiani tin Gibson bula a period thu kha a soi chuaka Gibson an biometer chu zon mu pui ngei ain tiam ta ni hemi hnu hian Gibson tenen zanria an kil tlanga a falak nu munei chuan Louis nena Gibson nen anin tondan shilin anau nei tur chu alai hrui no te ngonga ain ve tlata Gibson hian alo chan chuak ani anti timol mol lai chuan light aron thim thuta palingan misualin guard an tha thu le power box anti chiati aron shila an vai chuan room chuasan lo turatin silai nen Gibson chuan paling azui chuak wat
Luisin thim thama ariana pindan apan ve ngala chuta longa ron lut chuan Luis aron norbet thuta chemte in a ngonga atin taran mai Narvik kha alo ni renga afanu maila chanchua alo latum rengani Luis chuan maila andan hmuna hruaya pindana an lut chia chu guard ten anron hualbet zui Narvik chu an soi sa shepa maila mangang taka trapin Luisin top turin alo ti ve bok palingan khungbo turin atia Narvik chuan Luis riat turin mei chenau pangchia an mamoni atisapa maila no telem kha a thlau nge current en nu chuan munain Luis hliama damdoi hnoi pain ipanen in mitmeng ai nang hle mai ativela room chunga chuan naw nei dan vel le raipuar thalak aloin tar tuar Gibson ron kalin Luis nena Narvik kha mats an hel thut truma mashroi tu te zingami ani thua soya Luisin afanu chanchua atum ti an shil chuan Gibsonan maila kha colony fa ani to ati deuh mak Luisin mei chenau pangchia an thlan chan chu azota Gibsonan colonia kan mei chenei chun te khi kumeng zange an ni hlom Khawvela an ron thlen thlak meu chuan fa nei theimang anom tol wang tin no pang ho chu in thla pun nan manalo tum renga Luis sin Gibsona thilti dan vel chu ten hle ma se alaka an helve a hlawa wangin thinrim angin alang du lawa paling aron lut hlol beksen kha ron kengin an han hon nak chuan biometer halo om reng lawa Gibsonan Luis chu aruma hruai tira afapa in maila no telem achar an khalvel chu enin achunga biometer kha aom ti Gibson chuan awa mutatlat mai Luisi apindana alut chia chu maila kha thom hnodana alobi ruwa chuta palingan kongkaron kikin mei cheno pangkim lo wanga ron kir le ania room chung chu ain kwal deuh thuak Amazon mulo ma se kal le ngal tamai lo chuan Luis chu a chai kwal vela an thlem ve ngial pon halo chang thadu reng lo chuta banga norbetin pong suala tuma thom hnodana tangkhan thoma shetatlat mai enfia atum lain Luisin aron fop thuta paling chu khur chorin atlungal top Luisin athi ora damdoi kha alo bara reilo te a paling aboral zui aral thuam lak sakin maila hruai chuaka gar pakhat chu maila in ati boilain Luisin alo chutlu topa an mi man ho an da khom na mun an ba thleng theita Narvik po lowomin Luisin ral thuama peya anom na mun chu chuasan nge an tumta ni Luis chu apa omna valutin blekan tukvera Gibson nil le muneite weather station an panlai ain tira Gibson hian long hi a chuasan ngai lo wangin black chuan mak ati thu halo shil nelan maila inau telem kha black hi alo peya athil mu azia te an hanen chuan biometer chu aum nge yanga Gibson akuta aum to ti Luisin a hrethiam ngal ma se kanin thla chong theiti proof na kathisen anei silova anti chuan black an nil kha a proof na chu ni colony thla ani so ati chuaka Luis chuan apa ku awongin Gibson dan nge a in tiama akalsan ma chuan black an nual bok khat alakol that ve reng thu shil heti lai hian Narvikin ami te hruai chua alo tumme ka gar thovin silai nen an lo dang ve bok Luis ron thlengin gar tho athat nuala pona an tlan chuak theita gar dang tam takin an ron kap zuya Luisin lo kap let ve zelin ma chho chu atira an hruaina longa khan a chuan tir hloma weather station lam an pan ve ngal Gibson an nila thisen la in biometer mangchuan colonia signal han thona tuma Luis hilai nen aron thleng hlol mai chu vele nila shoka Gibson an silaya tinin I silai kha ida lo chuan athi nga lang ipa fapa iunau pa ani hi ati khurkhura mune yin chan an tum chuan halo kap laptop
Luisin asilai chu nil nunna channan ada thlatang nge a chu vele biometer mangchuan colonia data thona tuma abuailai tak chu chuin Luisin alo zuana tuipuya antlalut dun bor tui chunga chuan Gibson chu arek betlata tui hakin aboral zui Luis po ni khoshelawamin Narvik Khan aron chan chuak man rama hemi hnu hian Luis tepa fa chuan machho chu an hruai hota ni nilan anu boral chu hatuar ema Luisin anol bom kha apea kaunau pa ini hi kaveng him rengdon chelom tin atong thlamwan hemi hnu hian mei cheno pangho tuipui kama infiamin chumjinga Mihring thla an han mu chuan an hlau ema mase an nu le pa te Gibsonan na thok tura a chhor ho kha lo niin an vai chuan an zalen ta ni